Ole channel WhatsApp group siam mania group om du tan annoya hian group link da nia group om du chuan in lo join be ton nia group hian thun thu chung sanga thuron le vaccine late kan ngai thla thei rengani ram wachal then som thum parukna salrol thar chuan kapu khongai takin tinalo ram ro mi thatak aniasin nangpo mi thatak ini kha kan lal fanu le lal fapa te hi anin mel du ema in khuwa bai andu wangpo anilo mong buwa kan lal khan in khuwa an bai theinan afanu te hi amang tangka yane alo ti ve boka man thangi po chuan khongai takin tinasu idu du danin kan omang du le sal kan ni ve mayang tin atapliam liama ra ta sal ro thar vek chuan kapu antor ai chu keiman katuar vekange anni pani luka in koprem tur an om lawang keima hi mi tur tir meiro atile tatlat mai ra ta chu angoi wanga nakina chuan lengtung lal fapa ngonga ariana chu thlain atho asanta lal fapa po tho ngal vatin salro tharin achem maken chu apo thlak saka in ring ran hian ading lea ra ta chuan che i tho le ani chuan himdamin ka chua to lawang che lo ngai thla ula ka thu angin omang cheu ati chia lal fapa chuan i thu anga kan oma sal ni ai chuan thi ka thlang zo ke alo ti le ta khur mai ra ta chuan arang zet hian a han beng zota lal fapa chu a pei chon hiala karil ru ka thlak le palange lal fapa ve meu si a takin che to hlek suang che ativin le thaka man thangi chuan ole engpoima kan ti lowanga i thu angin kan omang enge i thu anga kan om dan tur chule alo ti sota ra ta chuan engma keng lo ula miron zui ro tin komcharama chuakin ram nuai an pan ngala an khuwa lungdar chu helin ralven buk an po thlak ma chuan ti hian lo omula koron hui ve le a cheu in ron chuak wat don nia koron hui ma cheu chuan thom chete po in nei hlek tur anilowang ti in ralven buk lama chuan a chuk thlangala rei adin main ralveng tlangwal panga te chu man mo takin tlanglama an tlan tlangal voka ratan kutaron vei ve le chuan an ron chuangal sapa ralven pu katanga koi khat an suk thlak le no chuan kongsira bukkara chuan alu pui taloma chulai buk chu mai thai in tia vel zeta bukhi ania an zawaya an lu po chuan a hlia zo hle ane ra ta chuan ti hian in lo om renganga nichina tlangwal tlan thla te kha an ron let le huna in chuak anga man mo takin in khuwa lengtung lam in panzar zardonia mongbu kholam in panani chuan in tan athaviau lawang ti zomin kalngal mai hi a han tuma kutnem thal hian ra ta ban alo sel tlat mai chu kutnem thalina a chelna chu ngetlo hle ma se pasal tha ra ta sa sang le mi sang ma zam ngai lo chu ata chuak thei tlat lo ra ta chu ding chatin a han le hoya ni dang zong ai khan a moi zual emo ti mai tur hian nu ne mi chuan alo en heu boka a mel that na chuan a ne tak zeta a kim tlang moi na chuan a hi bet tlat ane bere ichunga kan lom tak zetani ti sak thei che ka nei ni chuan engpo min ti tir don la ka in huam nge yang khuanu zara dam taka in mole kan tum don nia tin ra ta oma chuan a bai ta thlopa ra ta po chuan han ku vong tak he anapa ma se nel malal fanu animiao si atoke ka kalahun tia in her vutin le hoi to map lovin akal tanal nala
an lalte nu pa ni kho hrelowa om tir tu te a chan pui ani sia an khomi tu pon an hre chuak ani chuan a chan tur a han ngei tu a ama maya tor tur ni sela a tur chuak thei mai anga ma se anu le a farnu ten an tur ve nge om sia te angai tu aneu newa a thil ti chu a in chir rum hiala ma se poi soilo in ngai em te pot thena salhan ni tir ve chu ni thai ngangin a rebok silo a thil ti chu adik berangem ti po a rethiam lo hiala ne ven buk a thlen nu reivak lawa kho chung lama tangin tlangwal som thum rol vel zetle valupa biak zamate an ron thleng thla valupa biak zama chuan ral shat enge thil omzia man mo taka lal ina ilut lai tu ten nemo an mu chia kan lal te nu pala chu ni kho hrelowin an lo tloreng boka lal fanu te pani an lo bo dei boxi eng thil chi ange thleng hi a han tia ara ra ta chuan lal fanu te pani chau an ni hleinem kasal rol tharle mi khual ron lut po kha an bo dei ani kha mi khual kha leng tung lal fapa alo ni oma lal in kalu chuan lal nu le lal pa lo tloreng kha ka mua ma se ni kho hrelowa om mai an ni ti ka riat khan ka zui ta zo ka ne helama hian an tlan ni in ka ria ma se ralveng ten tu ma an ron kal lo thu an soya an riat lo hlanin thlanglam atangin an hel ania nge ti in ka zuk zui tira an la ron let le ri lo ani hi alo ti maya valupa biak zama chuan ani thak chu mole nangjong pasal tha ti taka I tuan atakher mai lo han lut wat lo la kan lal nu pa pok hi kan san lawang ti soi thei ho lo ane ati lai mekin ralveng tlangwal ral ratan atir te po an lo chho thleng vele chia thanglama engma an mu lo thu an soi chuan ole nauti u helama an kalangam lo ania nge kho nai te a an lo nge don ani chu uluk takin izong chawang umiang kan lal nu le kan lal pa te ku thlak tu te chu damin kan suwa tur ani lawang ti ru le I han bei tak takang umiang valupa biak zama vek chuan a han tia ralveng tur ni lo zong chu an chole to tia la van lei zola nia kai nu po chuan mong bu lal fanu te pani mel reng mu tur om lovin are chiapa lungdar khoral ven buk pani ami ten tu ma an mu lo thu an soizel boxi valupa biak zama chu abei dong takher mai ralra tala chu a thin rim berbera tangin azong vut mai boxia ma se valupa biak zama ero angai athazan to lo ne lalle upa te ero ralra ta omlo se chuan an lal te nu pa chu an lo tha mai an rin thu soin lungdar khuwa in ralra ta an nei chu an van nei zia hi pin an lo soimol mol thunga lal du lian pon apa sal tha chu huai sen ati thu te in sual thiam ati thu te ati ti lua boka an sal nula tlan bo te le ni kho hrelowa an torna ai ma in ralra ta chanchin soi chu an tui pui zo ma ane pa mai zan ria bol hun o ma chuan valupa biak zama thu in tlangwal te chu lal tuala a ko khoma nau te u nilengin kan zong ani tapera khoya ma mu tur an om lova choi bo ang makin are in an re wang mai si ralveng tu te la chuan eng ma an mu lo thu an soi boxi a angai na hriat a har tak zetani eng po ni se kan lal le upa te hian ati ngei na an hredewang an ni upazok an ni a chinsang an hredewang e ti in lal le upa te chu rem ruat turin ati tangota lal du liana loading chuakin ka khotlang wal rul te u in za om khep khup le mai ka sal nula te pani tlan chu pui tu chu tukina khual ron lut kha ani a
ani kha leng tung lal fapa ani e a minga in lal ve meu ni kho hre lovin min khong tlu ani a ma se eng vaka ma ngai du lo ula atlan bo te po salan ni a ke ni tan choi bel tur a om love eng po ni se voin tan suan du tok ri phot ula nak tu ka a huam zaule zualin kan zong thale donia a han ti dadap dapa tlangwal te chu an tin dar ngal sanga valupa biak zam ero ral rata pan nain a han bek bor zawa ral ven buk lam panin anin zui thlata a leng tung lal fa pa le anula hruai chuate ral rata sal rol thar te nen chuan ral veng ho ron chho ve le khan an bi ruk na changa lo chuakin an kal tangar ngara pahmai zan ri abol hun oma lungdar ramwal chin an thleng thei shama zinga changa engma ailo anni boka an rila tram kher mai leng tung lal fa pa chuan a thei angin eitur adap ve boka chang el kung chokin a khea alai mu ano lai chu an eita buana mei che pahni kalpui ni ma se an mei chia te chu mi pathen khat ai ma tuar chel an ni rewa rin ai takin an kal chak phia na ne ma se chokopur ei tur nei lo an ni a an chaw ma thui le ani tlangwal chak thatana ni ni le chokmakal leng tung khuwa po ni thum zet an kal ngai don ta ane lungdar kho lungdo a chuan valupa biak zam rem ro dangin lai ora liam pui tuar dam thalo in dim ngai tak chu lungdo chunga lungpherlian bera chuan a thurana ading lam le avei lama chuan valupa biak zam le pasal tha ral ra te an thu ve boka tu ma in belowin an thungoi thapa an ngai tu amuk lom ker mai nikila chuan upa ber valupa biak zama chuan ral rat ithil ti hi apoi hle ani kan lal le upa te khomi puiten an riat hlo chuan i chana chia turzia i ria angtero engril rupua sal ho le leng tung lal fa pa te chu kaltir ta nge ini thin rim le poi ti tak ovin lek hian atia ral ra da chuan engril rupu in nge ka kaltir ka hremai lo an melk en khan misual an ni lo ti ka hrethaya an hun ton ka thlir sakin ka khongai ta e mane dam taka chung ko dinan phu lia hian ka ria ka kaltir ta mai ne alo ti maya valupa biak zama vek chuan idu danin ro i rel ngot thai hleinem lal le upa te an oma an ni thutluk na tur sin mi han hril ni la kan lal le upa te ril ru min ka tum mai turi ani a tuna chuan thil apoi zo ta ne engtika emo chuan khomi ten an la hre chuak ngei dona chumi ma chuan in chung ko in pembo mai ula athat karinge chuti lo chu nangma ba ka inu le I farnu te hian an tuar ve dona ne atile chara ra ra ta chu angoi wanga lompa ka hria thiam pui lutuk che ania ti sual I nei lowe tran pui ngai I tran pui ane mai ma se kan lal le upa te khomi pui te hian an hre thiam ve ker don lova eng emo ruwa man na kan siam ngai ne valupa biak zam soyeng khan khodanga pemta ula athat karinge lai oran alo ti ve poka ral ra ta chuan khoi khuwa ama kan tlang tlalawang kan chunga thleng tur chu lo thleng se kan tingama kan tur ngam bok tur alom ati heu mai lai or vek chuan lompa leng tung kholol fapa I chan puya engwange an khuwa pem tur chuan a nar phal ngotang chene nangang hi chu tu khuwa ma in an nar phal lawang che alo ti vata ral ra ta vek chuan lompa kan thil ti awanga kan tla chen chuan dam chu nga tlan chia tangai to thin ka ma a thil thleng tur chu kalo ma chhon jok mai ange ka chunga in thatna ka lom tak azetani maro chu in thuron te ka pom thailo wangin
min thir hrethiam ram donia ati chuai araya mong bu lal ina ve thung chuan hai tlang lal fapa le apasal tha chu an thukun ngara lal kap lianan ka fanu te chu in ron hruai ho thailo mo tlangwal zali rual zet in thok chuak ania lungdar khowal rual in za ve emolek te chu mihring an ni ve lovem ne ti in a ang tuna lo chama an ron ho chu a thin rim kher mai hai tlang lal fapa chuan lalpa lungdar khowal rual te chu keini aya chun nung na an nei ran love van pui tlang wal I thu rual pui tele in wal upa te khan changruala bai ho du lovin min kal san hloma lengtung kholamin min lo phat san vele zel boknen kan che hlei thailo ani e lengtung wal rual te chu an kholam panin an ho a van pui wal rual tele in wal upa te ero an chin kan hreto lo ne ati chuai raya lal kap le na chu thin rim zual sowin chu van pui ho le lengtung ho chuan an phat san cheuamo chu wanga ka fanu te pani po ron hruai ho thailo in ni mo ka hrethiame eng tin nge ka han ti ta kang o ati ta vonga hai tlang lal fapa vek chuan lalpa lo lungai lo la I fanu te pani chu thisen chuangai lovin kan tlan chuak don nia an ni pani tlan chuana tur chu kanai emang maro chu khuwa a ka va ho ve photanga rei rial lovin I fanu te pani tlan chuak turin kalo let le don nia atile ta mong bu lal kap lian chu loma wangin anui ta vura avalom don te reng ka fanu man thangi chu ita ani nge yang nang ang lal fa pa fel hi ani kalo zon thin chu ni tin hai tlang lal fa pa chu lom thu a rilmol mola lungdar lal ina chuan lal le upate wal upate nen an thu thapa chuat laya tak chuan ral rata ading boka ropui chuat num lup bin angoi ngara upamin pakhathian kan pasal tha ral rata thu soi chu mumang te po a angzo mai a kamumang han ni mai te selo har chu ka wachak tak ral rat engwanga ron soi chuak nge mo ini le soi chuak lo po ni la tu man kan hre chuak om si lova engril rupua soi chuak nge ini in thiam lo wa nge ni a I chunga hremna kan lek ngam I ring lo zok nge a han ti dapa ral rat chuan kapu kan kholung dara hian mi te aya thanem na kanei bik lova kalaka hremna lek ko tur chuan lal le upate wal upate in oma kalaka ti thei lo le ti ngam lo in nei na chan tur ka hrelove in thu tua tur kani maro chu kadu thu nge in salnula te pani le kasalte lengtung lal fapa ka kaltir ta sia ka chung thu rel tu turin ni in rel anga piang ka pom vekang ati zoi sapa upa pakhathian lalpa remiti chuan kan pasal tha chung thu kan rel don ania thu bul bal kan hreto boka a chung thu kan rel chung chu pona lo vom se a tha anga zonga mai ma za na an lo tingaya lungdar khotana voitam rammu tole khodai ngul chung thu rel tur kan ni sia pon lama lo wa chuak mai se kati dewa ati chuan ni katan takpon om vereng anom love in du huna in ko thei turin zolbu ka kalo om don nia ti in ral ra ta chu a chuak ta ngala upa te chuan an ngai dan an soi sapa wal upa te pon an ngai dan soin thutluk na siam harsa antikher mai lal du lian ero eng ma soi lowin alangoi wanga wal upa te chuan an pasal tha ra ta chu an tan dewem o ti turin thu an soya upa then khatte ero ra ta chu ahun malama reng khan mi lo om ania in siam thattum ma se a thei tak lawang khuwa atangin I not chuak mayangu ti chu an thuken ani riap mai ma se
upa then khat te zinga po aral kha ta chu mihring ani ve thowa che sual pal chang om tura lom nalu tuk lovin achunga hrem na lekila kan khodai ngul hi a om lo chuan khodang ten min zuam lu tukang anti ve thunga an thu amum hlei thailo ani bere ral kha da po zol buka mai pui nung puakin a thu khara tlangwal te chevel le an ti ti te chu ngai thla in a lo thlir dewa chuti lai chuan a thian pa lai ora ron lut ve in tlangwal then khat chuan an lo fiam chul boka a hliam awaga zolbuk aloi lu lo na po a rei ta boka zolbuka chuan mi khwal tariau ten a en hre hiala ral hra ta bola chuan thut mun remin lompa lal le upa te hna chuan I in puang ta mo eng tin nge an ti chi rin le a han ti su suwa ral hra ta chuan ka hremai bik lo maro chu hrem lo suan min chua top lawang eng tin sia nge min hrem don ti ero ka hrelo ane tin a lo changa so ti lai tak chuan zolbuk bo pela tlang au pa ron pokliamin ral hra ta chu a ron panding ngal nala ral hra ta pon hrethiam ngalin lal le upa te chuan thutluk na an siam ta aniang mo lompa ti khan lo om ta la kan lal le upa te thu chu ka han ngai chang lokange tin zolbuk chu a chua san ta ngala ti khan ram wachal then som thum parukna kan lo chiar zo vele ta